Pu Chairman leh kan President zawm tak Pu Lalsawta, kan party senior te leh vawiina kan member local zawng zawng te a hmasain chibai ka buk duh cheu a. Hei tukinah ka rilru ngaihtuahna a lo kal thui deuh hlek a, kum 2002 khanin Congress party ah hian ka rawn lut a, kum 20 lai a lo ni ve ta mai a, ka luh lai boruak tlem te han sawi zeuh zeuh kan duh a, min lo hrethiam ula thu hma ang deuh hlekin chu chu ka rilruah khan a rawn awm a ni. Champhaiah ukil awm chhun ka ni a, KTP ah join ah Assistant Leader ka nih lai, YMA-ah Vice President join-ah ka nih lai a ni a. Party dang hian min rawn rim nasa ve khawp mai a hei tunlai kan hotute kan rim ang deuh hian. Pu Duhawma hian Shillong ka awm lai tang khan lehkha hi vawi li min thawn a ni. Thawhpui che ka chak mang e aw tiin thu thiam tak tak hian a rawn thawn thin a, mahse ka lo dah tha ngai lem hlei lo a. Tin Pu Zoramthanga hianin Pu ST Laihluna hi a rawn tir thin a. 2003 min thlan dawn te khanin seat pakhat ka tling a, scholarship nen ka tling kawp anga pakhat ka pe dawn che nia lo lut rawh hi rawn ti thin a, e khai min hrethiam rawh u hi ka inti thin a. Keini lamah hian Pu PC Zoram Sangliana kan pu khanin a tirin a rawn insawi a, kan pu in a Champhai chu block ho pawh lehkha thiam lo liri in ni si a, lehkha thiam min inchhuah hun ve tawh a ti a, Congress ah rawn lut ve hram rawh a ti ni a rawn ti a. Kan pu pawh chu ka zawt hran tawh chuang lo a. Pu Chawngkunga hnenah ka kal a, kan senior Pu Chawngkunga hnenah. Ka pu hei party ah ka rawn lut dawn a, ka luh rau rau chuan Pu Zoramthanga khi ka fight anga Champhai bial khat a la nia. Chu chu tlin ka tum dawn a, Champhai khua i ni si a, ka dip dawn che em? ka ti a. An inah ka zuk kal a, ani chuan dip lo ve, ka fanu NME erawh hi chu han vawrh chho hi kan tum deuh anga, mahse Champhai lam kan rawn hawi lo vang. Amaherawh chu Champhai ho khi in sual khawp a, zum leh hriam karah politics i rawn khel tan dawn a ni a, i din chhuah chuan ka fak ngawt ang che a ti a ni. Term hnih kan han tlin tawh hnu khan a inah kan kal leh a, helaiah hian a thunnaah hian Ka pu ka fak ngawt ang che i ti a, min fak har ta hle mai a ka ti a. Chu chu ani chuanin ngawi teh, party hi kan chhang chhe khawp a, pu te lo kal a hawi zuk zuk a chhuak daih ang chi te, a kila thu khawm tel tel a pu te hmuh hlau ni awm tak hi an awm an awm a, chungah chuan i tel leh tel loh hi ka la thli thlai mek che ni. Chu chu Pu Changkunga kan senior ina min han tihna kha a ni a. I kum 2003 khan kan pu 2003 a lo zir chhuak a chuanin a kum leh ah khan Joint YMA President ka ni a, NGO Chairman ka ni a, khatiang khan Champhai ah khanin kan han awm chho ve kha. Kan pu khan ka hming kha candidate a rawn ti lang ve ta 2003 khan. E ngawi teh ka pu tun tum chu ka ti lo ang min hrethiam rawh. Hriatna lamah ka la pa chhe lutuk. Tling mai ila ka survive chuang lovang ka ti a. Mi in candidate duhin lam kal an intir a, an lo an lo an eng nge nia rawn kal kual tak thuak thuak a, nangin ka ti lova nge i tih chu a va let ling ve min ti a, a ka pu ka tan hun a la tha lo ve ka ti a. Tichuan 2003 atanga 2008 kha hemi Mizoram history chhiarna hunah khan ka hmang a. Kan pu Hall a sawi dan takin Thangthar zingah chuan Mizoram history hre ber i ni tawh mai a min ti a, i ka chhiar nasa a ni khang lai kha inbuatsaih nan. Kan sawi duh chhan pakhat chu kan pu kha kan inkawm ngaih khawp mai a, khatianga i an englo lai karah khan kan pu ina thil pathum min chah rawn sawi tel ka duh a tunah hian Pu Hall-a'n A bulah khan ka awm hnem a, serchhip a buai deuh hlek leh engemaw deuh apiangin min tir phei thin a. Sawtah meeting te ka va ko a, tikhan ama tel lo te, ama tel te, ama tel hi chuan a kal bo daih a, lo ti ti ro hi a ti a, khatianga va kal thin kha ka ni a. Chu chu kan pu ina ka bula thil i hriat reng tur atan ka duh tia a sawi pathum lai a awm a. Pakhatna chuanin a ka bula sawi chu candidate hi tumah ka tiam ngai lo va, tha pawh ka ti lo. Hotu ten tling thei awm ngun takin kan thlir thin a, kan remruatna ang hian lo awm mai tur a ni, a ti thin a ni. Chu chu tam tak hianin an ti thin lo a, i fit an inti a, an lo che vel hi tha ka ti lo e, a ti a. Tin a pahnihna chuanin Hei a sawina chuan candidate nih tuma hotute hnena phet phet hi a tul lo. Kan hnam nungphungah. Hruaitu nih chak hi hruaitu tha an ni ngai lo a, a bel a bel ngai te hi an tha duh zawk em em a ni. Tling in ti hi lo tling an lo tling tawk lo fo thin. An tling tawk loh avanga hotute bula phe phe thin hi an ni a ti a ni. Kha kha kan puina a sawi chu a ni a, politics ah pawh hian a dik thui viauin ka hria a, i tlin loh avanga tlin tum avanga hotute bula phe phe hi an lo ni fo a ni a tih kha. Tin, a sawi pathumnaah chuan party ah crisis a awm thin a, tluang tak hian engtik lai main a kal reng theih lo va, engemaw hun, engemaw hi chu hun pelhsawlh deuh hi chu a lo awm ve thin a ni. Chutiangah chuanin inpumkhatna turin bei tang tang zel ang che. Thui tak in la kal ve pawh ni thei a, in pumkhatna hi thupui berah i rawn nei ang a. Amaherawh chu loh theih loh huna inbeihna a lo awm a nih chuan a zi ding hi an chak zel tih rawn hria ang che min ti a ni. Khalai kha kan pu ina a sawi ka hriat reng a ni a, i hei tunlaiin seat chungchangah i a puan hi a tha tawh mai lo mi, kan vil har lutuk a, kan mi leh sa te party dangah an kal zo dawn tih a thahnem ngaihna awka hi kan hre hnem em em mai ni. An thahnem ngaihna awka a ni a, a chhan chu tlin loh kan hlau tlang a, mihring kan inang lo bawkin kan ngaihdan leh kan thahnem ngaihna te pawh hi a inang lo va. Hetianga lo hmanhmawh an awm a nih pawh hianin kei chu an ti dik ka ti tho. An ngaihdanah chuanin heta party dangina an kal dan phung zawng zawng an hmu a, an mang ang ve a ni. Amaherawh chu chutih rual chuan kan sawi duh chu Congress party kum 20 dawn kan awm ve chhung hianin kan pu tena an sawi fo leh kan kal phung nia ka hriat chu inthlan dawn September hma hianin candidate hi kan la nei miah lovin ka hria. September thla velah hian candidate hi kan siam a, chuta tang chuan vung takin kan kal a, heta a climax kan thlen vel lai taka inthlan hi a tha a ni tih hi kan hotuten a an sawi thin a ni. Tunah hian zpm pawh hi a dik tak chuanin hlaki an la sang hma lutuk a, kum tir atangin hlaki an la nghal a, hetah sang deuhin an la a, hun a lo rei deuh a, an inpal chau hman ning kan hria. Hei ka thianpa pakhat tunah chuan judge a ni tawh a, Lungpho bialah khian 23 khan a han in candidate ve dawn a, sum leh pai kha a nei bawk a, eng emaw chen lai kha a han che thei ang reng khawm mai, mi zawng zawng pawh khanin a a tling ang a an ti deuh vek a ni helaiah pawh khan. Amaherawh chu inthlan dawn kar thum velah khanin a rawn thlawn thla hlawl mai a, enga tinga enga tinge ni ta thianpa ka ti a, sum ka nei hlawl tawh lo, bul ka lo tan hma lutuk a ka buai ta a ni ti a ni. Khatiang kha thil awm thei a ni a. Tun takah phei hi chuan keini hi Pu Zoramthanga sawi dan takin nuaili nuai nga pukin Congress chu an phar buai ngei ang a tih ang vel kha kan ni a, i thil harsa tak tak kan thahnem a, khatiang a nih avang khan ka rilruah chuanin i zpm ho pawh hi an intibuai tak tak a niang a tih kha ka rilruah chuan a rawn awm deuh a ni. Tin, hei thu ka sawi dawn khanin politics deuh takin uluk deuhin kan ti teuh teh ang a kan ti a. Amaherawh chu hun hi a rei dawn lo anga hriatna kha kan han neih leh takah khanin ih ka thusawi pawh kan ti danglam a. Hemi kan party kan hotute reng rengin a thu kan sawi hian ka duh aiin tangpuina hi kan sawi nasa lo ka ti. Hei hian ram dapin min dap rawh se. Kan President sawi tur emaw chauh kan ti a nih chuan a fel lo. Keimahni tan a nia kan policy number one leh number two tunah hian kan release tawh a. He number one leh number two, number one tangpuihna, number two good governance, hemi pahnih hi i concentrate tlang ang u tih hi ka rilru a awm a ni. Hei hi a pawimawh lutuk. Hetiang hi kan thupui tho tho a ni a. Hmun tinah kalin va va kual vel thin mah ila, helai thu kan hriat si loh hi chuanin a buaithlak tlat. Tin, helaiah kan hotute pawh hianin rinaiin kan manifesto hi kan lo hre chiang lo hian ka hre tlat zel. Tiang kan dah a, uluk deuhin hei kan sawi ang a, good governance pawh kha i atchilh ang u. 2008 inthlan dawn khanin kan kohhrante khanin zu kha an buaipui nasa a, mithi an awmin 80% vel kha zu bei nan an hmang a, innei an awmin 80% vel kha zu bei nan an hmang a ni. Tuna kan kal danah hi chuanin Pu Zoramthanga'n mau a tui a, a cabinet ten tuman an sawipui lo ang deuh thaw anga kan kal paih palh hi ka hlau lutuk. Kan policy a tha si, kan han hrilhfiahna chhunten an pawm si an ei duak duak a, chaw tha eiin an ei duak duak a, kan sawi tlem hrim hrim a ni. Hrilh an nih lovin engtin nge an hriat ang? An hriat lova chu engtin nge an rin ang? Kha ang chiah chiah kha a ni a. Chuvang chuan he kan policy, kan tangpuina hi i helaia local te leh i kan headquarters ho pawh hianin in. Nawrna leh deuh teh ang u tih hi vawinia ka rilru ber chu a ni. Hemi hi kan nawr nat loh chuan kan ral thuam ber a ni a, Facebook kan en ve a, Facebook a kan en chuanin engtin nge an tih? Pu Sawtan che nuaih hnih a zuar e a han ti a, khatiang te pawh kha khatianga zpm ina an rawn tih an rawn tih pawh khanin a tak takah chuan min huphurh vang a ni a, anni chuanin han holding an ti a, mnf in nuaih thum sem theih loh kha an rawn zuar nawn leh dawn. An sem thei lo khan rawn zuar nawn anga, keinin tang tak tak puihna kan zuar anga, lehlamin hand holding an ti anga. A tak takah chuanin mipuina an ngaihdanah chuanin tang puihna hi i kan sawifiah chuan a tha ber a ni. Hei zpm te pawn tia chuanin kalphung thar kan ti a, Pu Sapa sawi dan takin kalphung thar kan han ti a, kan han kal kual vel thin a, fiah taka sawi thiam kan awm lo hi a buaithlak lai ber a ni te a ni. An President ber pawn an sawi fiah thiam lo a, khatiang kha i a tha lo a, keini ah pawh hian tunah hianin he kan tangpuina hi thiam deuh a, kan sawi theih kha a ngai a, entir nan eh Nalana te chuan kal ila grape lam te pawh kan concentrate deuh a ngai mai thei, he lamah hmun thenkhatah khawthlangah chuan kal ila serthlum lamah te pawh kan kuai luh ngai mai thei. Khitah khawchhakah kal ila, hei Pu Ti Sangkunga bial thinah te chuanin sial lam te pawha kan sawi a ngai ang. Khatiang khanin kan va kalna tura mi tena an lo tui chi ang a te kha helaia a kal tura tena a minimum tala kan zir a, kan sawi theih hi ngai a ni. Khati nih loh chuanin hetia pangpar pangpar tui leh rawh an tia bucket a hetia lei puat ang hi chu pangpar hian an dawng kim lo reng reng. A bul chat chat a pangpar an va dah tawh hi chuan pangpar hi nung hliah hliah an par mawi em em mai ni. Chu chu a ni a, i tangpuina hi kan sawi hnem a ngai a, sawi hnem ila i a local a khawi hmunah mai pawh hianin hria sela chu chu kan chakna hnar ber tur a ni tih kha kan sawi duh a ni. Hei Mizoramah hianin Phaizawl lei let buh hmuna siam te kan han sawi thin a, kan dam anga kan sorkar a nih chuan hei pawh hi ennawn tha ka ti a. Tunah hian mnf in khitah khuangphah velah pawh an ti leh a, tuna an tih danah chuan tun hma atanga lo tih dan tho khan an ti a, an tih danah chuan an engineer JE ten an en vang vang a, umm JCB tha 40, JCB tha 30, JCB tha 20 tah hian a ngai ang an ti a. Chutah chuan JE leh a neitu kha an han inbia a, tha 40 turah tha 30 ten va pe a, tha 10 man te kha a han insem leh thin a ni chu mawle. Tha 20 man turah tha 10 lek te an luh tir a, tha 10 man kha JE leh a ram neituin a han insem leh rih thin a, a rem neitu khan amah zawkin a tuar dawn tih reng reng hi a hre lo. Khatiang khanin i a ni a, chuvangin kan ramah hian khing hnah lanah te pam chung eh, Khuangphah lamah te khianin ram phai siam tur hi a la tam lutuk a ni. Chuvang chuanin JE te kut a dah ngawt lo deuh hlek a, monitor chung hian thui tak hi kan siam thei tih hi a chiang lutuk. Tin Burma hru te awm kan ni a, BADP te pawh kha awm thin. BADP te pawh hi I monitor tak tak hi chuanin a thain ka hria, kan monitor lo lutuk a. Aizawl pain an changa nuaih ngam an kha, nuaih hnihin an hralh nghal tawp zel mai a. Nuaih thum atang khanin tikhanin hlep an lo tum leh thin a. Khatiang thleng khan tlem a kan monitor deuh chu tha ka ti. I a hlep a beneficiaries tur te ho hianin A kawng hmang zawhtu tur te hian lai se a hlawk berin ka hria. Khatiang kha kan ti zauh zauh hman a kan bialah khan. Anmahni kawng tur a nih kha chuan hliap hi an tum lo reng reng. Kawng tha tak hi an chhuah zel mai a ni. Khatiang te kha a hlu ka ti a. Tin, green house, hei tunah hian Mizoram chu Tomato a ni emaw, alu a ni emaw thil dang tam takah hian phai lamah kan innghat nghet tlat. Hei pawh hi a tak takah chuanin green house hi in khat hianin pathum nei thei ilang chuan pathum vel hi inpe ila chu chu nuaih hnihna cover vek. Kha kha enkawl sal eizawnna tling a ni. Hei Champhaiah Pu Lal Pu Lal Awmpuia tena pathum vel an tih lian lo te te pathum vel an tih ah pawh Kum khatah nuai sarih nuai riat te, nuai 13 te an thar mai ni tomato a. Mizo hi a tak takah chuanin kan thawhhlawh kan hmuh nghal zel hi chuan kan that chhe lo reng reng, kan taima lutuk. Amaherawh chu hmanrua kan nei lo a, a hmun tha kan nei lo a, tihralna kan nei lo hian kan taima lo mai zawk chauh a lo ni. Khang te kha green house te pawh hi i a tha ka ti a, kan phaiah khianin kan huan enkawltu kan phai enkawltu te khian green house pakhat hi an nei ve a. An han enkawl ve loh lo va, a nupuiin a sawi chu kar tin sangthum hi chu ka lei ve hrim hrim a ti mai ni. Kar tin sangthum an lei chuanin a tha ve riau. Kar khatah khan vawi tam a zuk bun a ngai lo reng reng. Khang kha a ni a. Tin sangha dil te pawh kan ti, kan sawi thin a, kan sawi leh thin bawk ang. Kan hun lai khanin Pu Titi i biala sangha mi 25 pek thei a nia aw te an rawn ti a, ka inpe pawp pawp mai a. Sangha nei lo, sangha dil nei lo kha chuh helh helh an ni a. Sangha dil nei kha han thlang deuh hlek a, party ho te an lo thinrim leh deuh a. A tak takah chuan chhim lamah pawh kan va kal a, subject committee a ka awm lai kan va kal a. Chutah pawh chuan sangha dil thlangtute ho kha ka zawt hlawm a, dil nei lo deuh vek an lo ni. Khatiang kan sum lo hman tawh thinna kha awmze neiin a ti hlawhtling turte hnenah khan kan pe tawh tur a ni. Khatiang a nih kha chuanin a tak takah chuan sum kha a tam alawm, luan pawh luang hnuh lut hnem tho. Amaherawh chu dil ni na nana dil nei lo ram nei lo ina mi LSC ten va hawh ringawt mai a. Khatiang kha pawisa kan inpek dan te kha a ni a. Khatiang atang khan kan insiam that hi a hun tawh. Mipui kan insiam tha ang a, keimahni hruaitute pawh kan taima ang a, kan alert reng ang. Shillong-a kan awm laiin alu tha deuh deuh an thar thin. Engtin nge in tih ka ti a. An Joint Director pakhatin a sawi dan chuan, In lo a mi buh va la rawh u, lei va la rawh u kan ti a, an lei va la kha hetah kan la a, laboratory-ah kan test vek a, tiang chuan kan chin tir a, an thar chu tam aw tam lo maw sorkarin kan la fai vek a, an hralhralna tur kan ngaihtuah pui a, tumah an beidawng ngai lo reng reng a ti a ni. Khatiang ang chi te pawh kha Mizoramah hian kan ti ve thei a ni tih kha kan sawi duh a. Tin nichin khanin Sevulh chungchang kha kan sawi thawi a, hei Pu Ti Sangkunga hian a hre chiang ang, ani hi Vety Secretary te kha a lo ni tawh a. Ran vulh nan pawh hian sum hi pawh chhuah tur tam tak a awm a, tunah Vanzau ramah pawh hian ka hriat sual loh chuan 200 vel chu an bawng sial hi chu an la vulh a ni. Sial hian kum hnih kum thum velah no an nei chho thei zel leh nghal a, Burma ah bawng kan innghat nasa lutuk tunah hian an lo kawi thla duah duah reng ringawt Aizawl a talh tur hi. Khitah khawchhak lamah chuan Vaphai pawn an nei a, Vanzau pawn an nei a, Khuangleng pawn an nei a, Sesih pawn an nei a, Diltlang pawn an nei a, hetah Khuangpah pawn khatiang an tihna turah khanin sial kha han vulh tak tak mai sela a tlatna hmun kha an hung vek a, khalai ram kha an nei lo mai a. Khatiang ang chi te pawh kha a tha lutuk. Khang te kha an bulah han sawi ila, Pu Ti Sangkunga ten han sawi tak tak mai se chu an hriatna nen khatiang sial vulh te phei kha chu amah pawh hian a vulh telin ka hria tiraw an a nei ve a ni. Khang kha nia i kan sawi phur pui loh avanga thu ngawi mai mai thu kut mai mai hi an tam lutuk. Helaiah hianin helaia kan thusawi hi a tha hlawm lutuk a, Keimahni pawh hianin hmanrua a ni tihna chang hi kan hre lo mai mai a ni. Tah hian a tam lutuk, sawi zau theih hi tam lutuk. Chuvang chuanin i kan kal zel turah hianin kan President chauh sawi tur a dah lovin tute mai pawh hian sawi ila, hei kan Zoram dinchhuahna tur chu a ni. Heta tang hian theihtawpin tan kan la ang. Shillong-ah khuan thianpa pakhat ka nei a. Khu khuanin hetiang mini eng emaw thil deuh deuh ang chi training hi chu Japan-ah ka tir thei reng che u a ni a ti a. Vawk vulh mite, pasiam mite a duh tawk khu a tir a tir mai ni. Kan dam anga kan sorkar rin chuan khungte nen pawh agreement siam ila kan thalai za rual rual hi tir ve mai tur. Hetah i khawpui chhungah pawh pa te chu kan ei thei vek alawm Silchar a mian rawn la chho a, a hlui deuh tawh a tlawm deuhin ka pe mai ang che tih nghak ringawt te nia kan lei mai mai ni. A tak takah chuan pathing ei tur ringawt kan ni lo reng reng. Khatiang ang chi kha i hemi micro ah hian thil tam tak tah hian a inziak a. Tin helaiah hianin Micro, Small and Medium Enterprises tih hnuaiah hianin thil a tam lutuk a, central atanga a nawr chhuah dan leh engkim mai pawh hi zir tham te pawh a awm a. Hetiang hi keimahniina a at pui a ni lo maw tih khawp a, a at pui a ni lo maw tih khawp a kan bel hnuah chuan kan sorkar em em ang ring ro. Zu sawichhia ten a bu en miah lova an sawi par par thei ang khawp a, he kan manifesto pahnih eh kan sorkar tha hemi hi kan sawi theih hunah chuanin kan hlawhtling ang tih ring ila ih theihtawpin kan ṭan a ngai a ni. Hei sorkar tha good governance kan tih te eh manifesto kan han tih ang chi te heng hi a pawimawh lutuk a ni tiha kan hriat a ṭha. Hei tukin zingah ka zawt a, khuangphah ah khianin chhawhchhi an lo ching a. In chhawhchhi chin chu a hlawk em ka ti a. Buh ṭin khat hmunah buh buh kan tuh hian ṭin 70 vel a ni a, cheng 190 vel ten kan lo hralh a, cheng 10,000 tha ang velin. kan hlawk thin a an ti. Amaherawh chu chhawhchhi kan han ching ve thung a. Khawilai nge ka ziak zeuh em kha aw kha kha. Chhawhchhi a han ching ve thung a, chhawhchhi chu buh tin khat hmunah khanin tin za an thar thei a, tin khat kha cheng sangkhat leh zain Manipur in a hmun a rawn la nghauh nghauh a. Tichuanin buhah singkhat leh tlem an laknaah khanin chhawhchhiah chuanin cheng nuaih khat singkhat an la lut a ni. Chuvangin tunah pawh khian tuman buh kan ching peih tawh lo, kan ration hi kan ring ang, chhawhchhi kan ching a tin khat hmun lekah nuaih khat a lo haw mai, a inthlau lutuk, a hmun sawma then a hmun khat pawh buh hi lo ni lo a ti mai ni tukinah Thanmawia an vcp ka phone a, khatiang kha nia, tunah khianin Selama te pawh khianin a buaipuitu awm lo avangin an ching lo mai mai, Hriangpui hmunah te khianin. Alu an han ching a, pathum lek te kg khat a ni mai nia, a tha lutuk, a tha lutuk. Hmarcha puisa hmarcha kan tih te pawh hi kg khat sang niin an hralh char char Manipur-ah. Khitiang ang chi zawng zawng te pawh khi a hmunah kan kal anga, kan sawi phur pui anga, tih theih a nih zia leh an ram atana a that zia kan sawi anga, khatiang a nih tikah chuanin bul tan a nei lo ho khian min rawn pan lo a takah ka ti a ni. Chu chu i kan tuichilh ve a ngai a, i. Kan khang kan tih tak tak nia kha chuanin tin Laili phaiah hna lanah mual thui deuh mai khi a awl tawp mai ni tunah khian enga tinge ka tia tui a hmu thei lo an ti a. Kan sorkar lai khanin a engemaw zat kha tui kan han ti hman a, khilai khi la theih loh ta fawp a. MI pawh hi kan ngaihtuah ngun a tha. A tih theih ngei ngeina hmunah monitor uluk deuhin kan tiang a, phai lo a neih theih zawng zawng hi chu kan siam tur a ni. Kan MI hna tih dan te pawh kha kei chu ka duh thu sam lo. Nuai 35 man an ni a, nuai 35 manah khanin nuai riat nuai kua ten a han hralh nghal tawp mai a. A bak khan hlep leh turin khilaiah lung an han rem a, khat deuh deuhin an rem a, fur tui lo lian a khawk leh rawk rawk a chhe leh mai a. Khatiang kha tam lutuk. Chuvang chuan reliable nu eh rintlak lutuk mai hian kan siam ang a. Hetah a ram neitute pawn siam se, tu pawn siam se la, a hlep tawk tur chu an hisap tho. Khatah khan hlep tam lutuk lo se la, that deuhin tikhanin kum li kum nga kum sawm pawh daih turin siam lo lo se la. Khatiang ang chiah kan tih kha chuan kan ramah hianin Hma kan sawn ngei ngei ang tih ka ring. Tun dinhmunah chuan kum inah kan siam a, na kum kum leh a chhe hman zel. Engtihna mah ni lo tluk a nih chu. Chuvang chuanin kan dam anga kan sorkar leh a nih chuan he kan tangpuihna hianin eh eng nge ni NLUP Apex Board kan ti ang chi nge kan ti ang a monitor tu hi eh corrupt miah lo kan siam angai. NLUP a te kha chuan kan member te pawh kha an han tel ve a, anmahni ngei ngei khan a chi sem an tum ve tlat alawm buaithlak lutuk. A chi semah khan tel ve an tum tlat board member te khan. Khang khang ang kha chuanin a tha thei lo reng reng. NLUP pawh engemaw chen chu kan hlawhtling, khang kan hlawhtlinna ang chi ang zawng zawng kha chu kan hlawhtling leh theihna vek a ni tangpuina hian. Chuvang chuanin vawinia hian keini helaia a fawng vuantute hi nakina pawh zin kual leh nasa tur kan ni. Kan zin kualna turah khan Sangaua a ni emaw, Hnahlana a ni emaw, hetah ih khawthlangah a ni emaw, hmar lamah a ni emaw, kan kalna hmuna miten enge thlai an chin thin a, enge an tuina hmunphiah area a ni em, hmarcha area a ni em, khatiang chi kha a kal tur te khanin ah naktu zing dar ruk a i kal ila chumi kawtah i hna a tlan liam tur tih ngawt piah lamah khanin a hruaitute kha chu inbuatsaih ngei ngei tur. A hruaitute kha inbuatsaih sela, khulaiah khuan enge thu sawi ila, engzat nge kan man beh thei ang? Member tam tak te zuk hmu ila, an tui zawng engti nge anmahni duh zawng kan sawi ang? Keimahni duh zawng kan zuk sawi vak vak hianin ih ngaihnawm an ti lo, an muthlu mai mai. Chu aimah chuan anmahni ina an rama an chin theih, an tih ve thei reng, keimahni kan puih theihna tur ni bawk sia kha anmahni kan zuk pe anga, kha kan zuk hrilhna atang khanin anni chuanin an duh duh min rawn zawt anga, tah hian kan puih thei cheu ni kan ti chat chat tawh anga, khatiang nia kha chuan pa taima hi chu kan hnenah an lo kal ngei ngei ang, a taima zual chu an hlawhtling ngei ngei bawk ang. Kha kha i kan rilruah kan hriat a tha ka ti. I hetia kan President te maw na an sawi kan ring deuh mai ngawh dawn a nih chuanin Zoram hi a dap hman lo ang. Ka duh thusam tak phei chuanin tun zun thla chhung pawh hianin hmun hrang hrang kal turin campaign committee te hian siam leh sela. Khata a kal tura a hruaitu pawh khanin an kalna tur area kha chiang deuhin zir sa vek sela. Kal pah lutuk lo deuh hlekin kar khat te pawh cham hlawm ila, khatiang khan vawi khata vawi khat chu Zoram hi he tangpuihna ringawt leh good governance ringawt atan pawh hianin Zoram hi tuam tha ka ti. Thahnem ngaihna avanga kan zin khat kan zin khat kan tih kan tih rual hian zinna piah lamah keimahni inbuatsaihna tha nena kan va kal khan kan hlawhtling dawn a ni tiha kan sawi tel duh a ni. Tin hei tunlaiin kan e-roll titute an hah khawp mai a, hmun tin hmun tangah an chanchin kan hria a, kan group te pawh an luah a. He kan e-roll buaipuitute hi an fak awmah an hah em em a ni. Kum 2014 khan Central lamah bjp style a ni a, bjp in hei an lo champion pui tawh a. Bjp hun rei tak lo awm ve tawh Rev. Doctor LR Kawlnia kan nei hlauh mai a. Khu lama an tactic zawng zawng hi a rawn hria a, he lama kan miril Pu LTK te nen a han in tie up hi chu hlawkpui tur tak kan ni ringawt mai a ni. A nia han thawk ho a, tian Lindai te ho nen an thla hi hmun tinah hian kan hmu mai a, tunlai chu kan group ah hian tiraw Lindai pawh lar tawh riau in ka hria. A hmai a hlai bawk a, a pu saw eng pawh ni se he an an tuna an rawn kalpui mek a hi a pawimawh lutuk. Hmun tinah an rawn kal anga, kan mi leh sa te an hre chiang anga, thil chi hrang hrang kha a rawn training na a rawn tih a kha keimahni tan vek a ni. Helai mi tan a ni ngawt lo, helai mi tan a ni ngawt lo, kan vai atan kan survive chhuah nan bial tinah hianin ih a nihna takah chuan Mizoramah hian 37, 38 percent kan hmuh chuan kan sorkar pha turah kan ngai a. Chutih lai karah chuan khaw tinah polling booth tinah 40 percent kha an target a ni a, kha an target a kha nakinah mla candidate ina a hman tangkai theih turin engkim a Lal Isua lo kal dawn a Johanan a kawngte ti rual rawh u tia au awk a ni a tiang deuh khan anni hi an lo au sa a ni. Chuvangin anni hi an pawimawh khawp mai a, chuvangin ih a theih hram chuan kan tawiawm dial dial pawh a tha. Tin, tunlaiin hei kan PR te, kan media lam, kan thalai lam te an thawh hlawk em em a, kan communication lam te theih tawp an chhuah a, hmuh theihin tunah pawh hianin social media chuan kan kang chho mek a ni. An ni ina an thawhrimna te, zan men, zan mut pawh tuah lo khawp a, an men reina te kan theihnghilh hauh lo va, theih tawpin lo tang ula, theih tawpa in men reina te, in mit kham te, in mut kham lohna te pawh kan vai atan a ni tih kan hria a ni. Chuvangin lo tang zui zel rawh u kan ti a. Tin, kan hotutena PR a rawn siam te kha vawi nih khat chhiar liam mai lovin a PR in a contents chiang tak kha hre zel ula, khami sawi chhawn kha kan hna a ni. Helai WhatsApp group a PR ringawt hianin Zoram hi a su eng tak tak lo a. Heta keimahni awmna khua group hrang te te ah hmun tinah khami kan theh darh khanin Zoram hi a fan dawn chauh a ni. Kha kha kan tan rual a ngai nih chu. A thawktu kan tam chuan darh pawh a darh ang. Chuvang chuan khalaiah khanin ih kan tan nasat a ngai a ni. Chutih rualin kan sawi tel duh hram erawh chu finfiahna mumal tak awm a nih hran lo chuanin huai lutuk duh chuang suh u. Huai takin in ti ang a, amaherawh chu in thuchhuah te kha finfiah ngam. Ni zel se a tha in ka ring a, hei kei chu ukil ka ni a, ih ukil thin ka ni a, ka ukil tawh chiah lo na a, fimkhur a tha tih hi ka hria a, midang kan beih luat ah hianin mi mimal pawi hi kan khawih palh ang tih kha a la awm a, mi mimal pawi khawih lo tawk si, a political a eng nge ni mi sadai chhiat lo tawk chin uar thiam tak si kan kal thiam kha a ngaiin ka ring a. Defamation te civil suit te kha a invite palh ang tih kha ka hlau a, khatiang tel lo khanin ih tang tak si thei tawp chhuah siin khatiang khan kan ti ang a, ih kan party hma tawng in ni reng dawn a ni. Chumi kan sawina chhan chu thil dik lo eng emaw deuh tak in lo post palh a nih chuan Congress party sawichhiatna remchang in siam palh ang tih ka hlau. Pathian ina a huat ber pawh Lal Davida ina Bathsebia ui reh khanin a tinga Pathian in a ti, He i thil tihah hian ka ngaidam ang che, amaherawh chu ringlo mite tana Pathian sawichhiatna remchang tak i siam avangin i laka piang, i laka i fa lo piang chu a thi ang a ti a. Pathian sawichhiatna remchang tak i siam avangin a rawn ti kher a ni. Chuvang chuanin he Congress party tho chhuak leh mek tura inbuatsaih te hi tunah hian kan tho chhuak leh mek a, kan mite Zokhua an phur em em reng a, theihtawp an chhuah an chang a, hetih lai kara keimahni party Sawichhiatna remchang kan thahnem ngaih luat a, kan lo siam palh ang tih hi ka hlau a, khalai teh kha e thahnem ngaih vangin ka rawn sawi leh hram a nih chu. Hei kan hotuten an sawi thin a, Delhi a ten zu kal thin a, hmun dangah seminar te leh e party high meeting ten an zu kal thin a. Chuta headquarter ina an lo sawi ber chu in hotute kut lo ti chak phawt rawh u tih hi ni zel a ni. Kan hotute kut kan tih chak hian keimah hi ni kan chak a ni. Pu Lalthan Hawla a chak avang khan a kut kan tih chak avang khan Pu Hawla pawh rei tak a si em? Tunah Pu Sawta kut kan ti chak leh ang. Pathian zarah kan sorkar leh mai ang. Pathianin Mizoramah rorel a duh a. He a rorel duhna hian hmanrua atan Congress hi min duh a. A hmanrua ni tlak turin keimahni ka inbuatsaih ve em? Keimahni ka inbuatsaih ve a ngai ni. Pathian hmanrua ni turin Zoram siamnaah hian a hmanrua, Pathian hian hmanrua ngah lutuk a chang chuan zawlnei zawlnei chuam turin cho ak te pawh tir mai. Faro bulah pawh hmanrua ngah zia kan hria. He Zoram siam tur hian hmanrua keini hi kan tling lo chung chung, fel lo ka inti chung chung, kan duhthusam a kan awm lo chung chung hi Pathianin hmanrua min hmang thei a. Chu hmanrua min hmanna kawng daltu ni lo hram turin tute pawh hi theih takin i tang ang u. Tin a chang chuan kan sawi thui deuh teh ang. Kan WhatsApp pawh hi group pawh hi a dawi lek lek hian ka hre thin a. Theih chu ni se lang chuanin keimahni chak tlanna tur ang hlir hi rawn post ni se tha ka ti. A, kan ngaihdan kan sawi ve thiang alawm, ngaihdan sawina forum alawm kan han ti takna a. Mi chhiar ngai mang lo leh chhiar chhun ten an lo hriat thiam lo ang chi, chak loh theihna rawng kai ang chi kha chu post loh theih ni se hi chu ka la duh tho tho mai a ka ti. Chuvang chuanin engkim kan che ta hi kan chakna tur ni sela ih kan chak loh theihna tur anga mina an ngaih tur ang te kha chu ngawi thiam mai ila tih te ka ngaihtuahna chuan a rawn awm a nih chu. Tute mah hi ih nia hetia rinna rinna leh beiseina ina hmun khata min khua min phuar khawm vek te kan ni a, kan inphuar khawm hi a ngheh poh leh kan chak dawn a ni. Hei tunlaiin zpm te belkheh phuar khawm tuipai thei lo an han ti thin a, anni chuan kan ni lo ve an ti takna a, mi hi chuanin hmuh dan deuh hi chu an nei ve a ni. Chuvang chuanin tan hi a ngai a, hei nia hun a tam lo a ka sawi rei tawh dawn lo a nia. Mnf lam han thlir ila, a politic lam chu hei ka rawn cut ta deuh vek mai a, tangpuina ka sawi duh vang khan, mahse chhe tet chuan ka sawi leh lawk teh ang. Hei Pu Zoramthanga hi tunah chuan an ni party ah chuan ani hi kan ti leh nih chuan kan tlin kan ring lo mang e an ti an ti a. Serchhip by election ah a va kal a, an party tana thil pawi tak a va sawi a. Saiha inthlan a ni leh a, Saiha chuan lo kal suh se an ti a. Lungleiah an ti leh a, Lungleiah pawh lo kal lo hram rawh se kan pu chu an ti a. An candidate pakhat, LMC candidate pakhatin Pu Zorama thla a lo tar a, kha pawh kha an zil a, ngati nge a thlai tar kan chak loh phah nge an ti a ni. Chu chu anmahni party hotu kha a ni. Engati nge a hoten a thla a tar pawh i kan chak loh phah nge an ti. Ani lah kha a lo duh vak si lo, kan party president hian ka tar tho tho ang a ti ve tlat a. Khatiang kha nia an party president hi an chhuang lo a ni. A zuitute berina an chhuan tawh lo kha chuan an zuam awmah ngai ila. Chu chu mnf a ni. Khatiang khawpa mahni hotute thusawi, mahni hotute tarlan pawh hrih an nih tawh si avang khan i an zuam awm ka ti a. Tin, Pu Duha han sawi leh ila, Pu Duha hi pa fel tak a ni a, nia kei phei chu vawi li min sawm tawh ka ti kha hmanah. Pu Duha hi pa fel a ni a, amaherawh chu sawifiah tur hi a ngah ve mah mah tawhin ka hria. Social media hian sawi sawifiah tur deuh hlir hi a ni mai a, ih hei tunah pawh hianin 35 an han puang a candidate tur thum nga an puanah hian ama lam nia an hriat chu pali chauh mai khan lo ni si a, an chi ri a ni tunah hian mang ang tak an ni. Amaherawh chu kha lam kha chu mi party lam a nia kan va sawi thui lo vang a, kan sawi duh tak leh zawk erawh chu kan President Pu Sawta hi ih kan fak thiam a, kan fak chawp pawh ngai lo, awka kan neih tam hi a ngai mah mah zawk. Hei tun hnaiah chanchinbu ah a tam em em mai a, a integrity hi a sang a ni an ti a, neutral ho hian an pawm a, nuai 25 a return tap a ni tih te Facebook ah tam em em mai a, khatiang ang chi te khanin kan boruak hi sang takah hian a up a ni tih kha kan hriat a tha a. Finance thiam a nihna te, a hun laia GP fund an lakna te, hlawh bat awm lo te, pension an lak ang chi ang zawng zawng te kan han sawi hi chuan lehlam hi an reh deuh tlat a ni. Chuvang chuanin neutral ho hianin Mizoramah hian kan indanin 30% vel hi mi aw floating vote hemi neutral ho hi hetiang ho ina min support a nih chuanin kan chak ngei ang tih hi kei chu ka ring nghet tlat a ni. A tawp bera kan sawi duh chu mi ten tunge a ni min tih tih lai tak hi a pawimawh ka ti a. I Lal Isua pawn rawng a bawl lai khan a hote hnenah khanin mi ten mihring fapa hi tunge a ni mi tih amah kha mi ina an rawn en dan kha hriat a duh a tichuan a zirtir te kha a zawt a ni. Hei hi a pawimawh em em mai a, mihring te hi keimahni ngau ngauah chuan Pathian tel loah chuan mahni hi kan induh lar vek mai a ni. Keimah hi tha ka inti a, ka ngaihdan pawh tha berah kan ngai a, tute mah hi kan ngaisang lo. Amaherawh chu politics a ni emaw thil dangah pawhin a pawimawh ber chu miten a mi rawn ngaihdan hi a pawimawh em em mai a ni. Miten tunge a ni an ti. Miten Pu Sawta hi tunge a ni an ti. Angu hi tunge a ni an ti. Khatiang mi ina ka hming a sawi ve leh a, an rilrua an mitthla a rawn awm aha kan nihna dik tak hi a ni thin. Chuvang chuanin kan image hi keimahnin kan siam tur a ni a, kan image kan siam ang a, chutah chuan keini pawn a takin hlawhtlinna nen theihtawpin kan tang ang a, he kan tum kan hlenna kawngah hianin theihtawp kan chhuah ho ang. Hei tukin ka Pathian thuchhiar pakhatah chuanin a tawp mahni goal thleng lo a beidawng hi an tam duh khawp a tih kha a rawn ziak kher a ni. Tunah hian kan goal chu kan hria, hei tunlaiin football khel te pawh tam a, Manchester City te paw'n an champion kan han ti a, anni chuan a han inkhel reng reng a, tlan luta hi an target chu goal a thun a chak chiah kha a ni. Heta midfield vela thiam lutuk a mi bum kawi kha an tum ber a ni lo reng reng. Mahse an bum kawi nasa daih zawk goal laiin. Mahse, khatiang khan bum kawi bum kawi mahse la an target het a mi kha an theihnghilh thei lo a. Keini pawh hian kan target tak hi kan theihnghilh loh a ngai. Helai keimahni in eng nge ni i program siam thiam leh engemaw lam leh khatiang anga innghat tur ai mah khanin kan inzawmkhawmna leh kan target kan hriatna atangin kan target a kan in concentrate tak tak a nih phei chuanin i hei intibuai hman pawh kan awm lo tak takah chuan Goal va thun tur, goal va thun tur ka heta midfield vel an lo inti buai hi an awm mang lo reng reng mahni lam leh mahni lam chu football ah. Chuvangin kan target kan hria a, kan target kan va kalna turah khanin heta midfield te pawh kha tian a rawn tang vek a, tia a vaia kan nawr hunah khan kan hlawhtling ang kha kan sawi theih ni mai sela ka lawm e.